US ramakho pakhata chuan boruak anuam hle maya kaya chu achano tesinen in muturan in tiamna lampanin akal meka anpani hian ama zan loka an party na muna an tlangwal ton thartine na inti himna hun man hole an tumani test chuan a ton thar tlangwal Julian le kaya chu ain mel shatir zungzunga chu tlangwal chuan a thian pa gender chu mel shatir ve boka chutian in mu khom ta ka chuan in soi phurin an ruwa man lok sa ang nelawin thliar kara kal an rot chop ta a kaya chuan sheruk na nein a thianu te sibula chuan chung thliar kar chu a thian tlangwal te po chuan an sha chianarin lo thu soin kala himarin cha lo thu te soya ma se thianu berte si chu phurwia mai si chutia thian berina an han som lui tak tang nu chuan kaya po chuan kalarem ti beta a nikak ma ale te manan tumani Julian chu phurle maya jet ski a chuan pani ve ve in phurin thlarkar lampan chuan phur takin an chuak zuya chak tak le phur takin an malam chun pana thui tak an thlen nu chuan an chi swal pal ta hlo mai jet ski atang chuan Julian te pani chuan tla a chuta a engine lanung a khaltu om to si lo chuan Julian chu ron su phein a khol vir chuan aron thwai ta noka chu ski bok chuan gender te ski zok chu na taka su chorin jet ski Pahnihte chu an cheta ve via kaya chuan mangang takin test chu awa awa mu chuan test chuan apuma hliam alo twara an Pahnihte chuan Julian le gender te chu anau chiama chaw taka gender lo lang chu mu in ataksa chuan siam rem thwaya ma se Julian ne ro mu zui tur om ve to lo an jet ski te la chu piltak wangin han tom hul theina mai tur an Nilo boka an rim chu shark in lo she pha in anom na lampan chuan local ve mek boka ma se chu ti lai tak chuan an pia mai long chu kaya chuan amu fu ta lawa test chu ko mu thwain an thei top chuan tranpuina dilin an audun ta vak vaka chu long khal to pa chuan lo mu fu in na tranpui ta a longa chuan an pathum chuan a hruai chawa wani thak takin an him ta hlawani an che swaldan te chukaya chuan chu tlangwal chu shilin damdoin pan thwai an ngai thu soin tranpui tu tora ka usak them ti chu zot ngala chupa chuan a thei thua changin along chung lama chuan alut zui ngala test chuan zendara tui in tor lak sak tumin long chung lam chu azuk pana ma se hun engamo sat nuwa po alo la let lo wang chuan kaya chuan test chu aw vak vaka chana don thei si lo wang chuan gender bula chuan alet le thwai tur thu soin test zong tur chuan a kalna lama chuan a kal ve ta a longchunga chuan lotin test chu an kowa an mani chan chuak tu pa wa mu chuan lom thuan shil thale a chupa chuan a thil ti lai cholem lo chuan mun hlom le vot tak tui pui chuan ni thu soin apuan war ken chuan kaya nar chu hup bet ta thuta ni khoshelovin kaya chu omzui ngal ta ni chupa chuan na tora muring zendara chu lainat na nei mia lovina en liama tlailama chuan kaya chu pindan ruk longchung rela chuan a thanghara chuta chuan test po chu lo oma kung ka chun chu kaya chuan nam hona tuma a thei top chuama se abei dong chiang hle mai test chuan banga help ti in ziak amalama tang to te zia ninge ya lang chu mu a an lau thona chu zwal ta hle mai mangang le lau tak omin an chapa ti thei an nei lo ema wang chuan enge thleng le tur chuan ngak deuh top maya chuti lai chuan kongka chu ronin honga an ma ni chan chuak tu le khungbo tu pa chuan anei tur ron khai tha a kaya chuan an laka tang chuan enge du ti chu pa chu lo zota ma se ni chuan in chokha era o ti che in alo changa kaya chuan khongein ka thian te pani hian doctor an mamoni khongei takin ti in angen non le chuan chupa chuan lovin le chepin hei ka longani a ka thu thu ti chawina changa an mani chan chuak tua an ngai chu an tan mi hlom tak hun ri lo te chungin ani tamai si an choi tura khai thak sakpo chu a khai chole ta deya kongka khar chuan kaya chuan thei to pa chumin au zui vak vaka kongka hong tur chuan thei to pin nge na
beidong takin test chu kwa in na trap le ta a chuta test chuan enge du niang le ti in lau thong tak chuan a trap zui le ta a kaya chuan thilri ka sia ti in longri ka sia ni atili a kaya sia tang chia chuan long pakhat chuan an ta na long chu aron pan meka chu longa chuang patling chuan kaya te tan na chu aron pana anni pani chu an lo in hre sa reng mai an pani chuan kaya le te si te ta na pindana chuan kalin putar lo thleng thar chuan enge thlenga zo chuan te si chuan apum na thuina changa chupa chuan test chu muzang thal turati na pum chu en saka chupa chu doctor lo ni doctor chuan te sinak ru chu tliak nia rin tho soya doctor chuan tlangwal chu poisa pe in ama mi manani tho soya chuta lawyer pakhatin afanu thin thlak na tur thin leitura zon tho soi chuan tlangwal chuan nula Pahnihte so engza man ngen niang tia zo chuan doctor chuan dollar sanga ve anni arin thuina changa chu doctor le tlangwal chu organ trafficker an lo ni reng mai mi man betina rukin sumdo na tan an tak sapeng an lo lak sak thina ni zendara organ te chulak tumin longa chuan in zaina do kanang deuh tho a setupin bungrua an mamo ang chu an lo kol kim vek maya zendara aladam lai chu zaitur chuan an buat seitani kaila chuan top tur ngenin trap chungin anhuai tang chuan alo ngen ve chiam boka test chuan zender kati palutuk ti in chhir takin alo trapa kaya chuan achian nu chu an nem le ria kaya chuan chwa theidan kong adap tranta zendera taksa tanga an duang an lak chwa zo chuan arwang chu tuam phui vekin toipuya chuan an paita a doctor le tlangwal chu kaya te an khungna pindana chuan lo lutin te si chu ti luina mangin an hruai sangta a in chunglama hruai chawin a blood group chat na tan doctor chuan athisen chu te sa zendera an zaina do kana chuan te si chu an hlang kai vele ta a chutianga an buailai chuan kaya chu an ta na pindana tang chuan chuak theita hlo meile thom dim taka penin radio room a chuan luta radio chuan tranpui theitu turbyak po tum ngal thoya doctor chuan te si chu zaitumin anin tin to a radio a chuan chana don theilo wangin kaya chuan long chunga thil om chu thom dim takin en kwalta a pindan pakhata chuan manrua mu in ala a te si chantur chuan a kal zuita a doctor chu nunglama tanga tinin achian nu laka tang chuan kal sun turina ti a doctor chu lawin herin kaya ne na chuan min ka pangmo tia zo na zotin alo lau lo hle meya mase kaya chuan akap tak tak ta si a thin rim le na ti chu au chiama kaya in te si an phuar be na phela tum lai chuan kaya chu lo rek beta mase te si chuan in zaina chem te chuan doctor chu avit thlum ta ani tlangwal chu lo chukin doctor le thlom ring le kaya man roman chu amu a chuta thla chu la in doctor longleng man chu avit thepa light nen kaya te chian don chu zong zui ngala kaya le test chuan pillo na ham puar mangin doctor pa longlian chu an panve mek thunga tlangwal chuan along chu ti nunan tuma a thei mai lo anin chian chuan kaya in shwe che cha chu mu a te si chaw to tak chu kaya chuan ko har pa le fui pa chung zerin tui chu le puya test chuan ngai dam dilin kaya bula chuan trap chungin min kalsan mai ro min kalsan lo chuan kan panin kan thi zo kang ati a kaya chuan an hniala masen pia loka miswal pa long lo phei mek chu alo nai tul tul si te si chuan a chianu chu anor luita a chuta kaila chuan kalokir le ang itan kalokir le ang ti in doctor pa long chu pantani chuta chianu chu au pa in ring ham puar chu lo wan bet tlat turin an ti le ta a doctor long chu a thleng theya a chaw to tak zet long chunga lu chuan radio room azong ma sabera athiam le the ang to ka tranpuina biak po tum nu chuan United States Coast Guard Station a be pop thei ta hlo meya chana don le nu chuan kaya chuan until ton te chu soi zung zunga chuta Coast Guard lam chuan emergency location indicator chu zong tura shilin rong Emaw serthlum rong Emaw ani thule antenna ani thu azon thiamna turin anon shiltela amu nu chuan kaya chuan
amu thu shilletin engtia ti turngia zo chuan coast guard lam chuan ati nun dan lo shilin tuya paithak turani thuan ron suya tuichunga omnuwa a signal nungin anomna lai tak chu an lo sha theitur thu anon shilfia chuan kaya chu transmitter tuya paithak tum chuan akal nga la ma se chu ti lai tak chuan longchung lama ke pen thom chu a sheta thut mai film khur takle muang chang chuan kaya chu let le taria tlangwal chuan doctor long chu ron lon kain kaya thom ngai chang chuan an ngai thlawang fanga chuta radio a tong thom chu sha in chulampan chuan a chuk thlata nga la radio atang chuan kaya chu ron biak po an lo tum ve renga an tonga sha theile theilo chu an ron zot non ve tluk tluk boxi kaya omna zong tur chuan a kal sun le ta a chuta kaya chuan thom dim takin tuilam pan zelin fair works ka chuan a silai te chuking telin lau thong takin akal zela chuti lai chuan tlangwal chuan anung lama tanga muin kaya chu abana aman beta kaya dula chuan chimte na vitani liam tuar kaya chuan chupa bianga chuan chulina potnaya asilai ken chuan aka taka akap ta thut mea anati chu avial ngal poppopa silai pa ngai ang ani velo wangin athingal mai lo ani kaya chu liam na tak tuar chung chuan theile theiloina bukwaka a transmitter chu tuya pai tumin an beizui tranga achakna zong zong som khomin a thei topin an voma ma se transmitter chu longtlang thleng chau avom phak si mangang takle na tuar chung chuan beidong takin amuta top maya ma se hun engamo chen nu chuan tui phone in longati chet zara chuan wani thak takin transmitter chu tui chunga chuan atla thlata hlau mai atuk jing khwalo war chuan US Coast Guard te chuan an location shot chu an ron pan ngal ta thuaya kaila chaw takalo mu chu an boy pui nga zungzunga helicopterin an phur chuak tangalani te si chu aring puar bo chuan alo lo omve shama ani po chun chan chuak ta boka atopa chuan kaya le te si te chu an chung te nen anin mule theita ni